voina chuan mizo nun phunga bet tlat alawin kan om theilo mani ti mai tur khopatui le hrisela kan ngai saum chungchang kan soidona saum hian kan sarnat na te a thlen thei ti kan hria ta tula nima sela a thlen thei dan omani engtin nge thlen thei dan ti hria ti du chuan abul atanga to thlengin ka video te milo en sak don nia ti chuan saum hi arim chem ema arim chene kai pe chu kai hlei theilawa saum hi rim chia ama ro chu atui box ni arim chet pe lama khan engtin ngen siam dan kan ti chuan voksa voklap hriak kha kan meta ti chuan bura kan kunga ti chuan tel te engemaw kan thlaka ti chuan thlani thlathum don kha kan upani chu ti chuan chu mi hnuah chuan kan han por chu kan eita hmanlai kan pi le pu te pe chuan vokan tala piang khan an siam thina nin thina ni tuna po voklap leiturin thingtlang a pe chuan voklap kan hausup kan la siam thina ni sabol na na te na tui ema ama ro chu thatna le thatlo na lai lo om vereng maya chung te chu kan soido ni engwang nge sa hi tui kan ti chuan protein arot wangin umami kan ti khamo ate sakha a oma hang msg ang chin choi kha ti tui ni chu hang te ui ten choi ti tui kan ti to kan video ma sa hang tiang chi khan sa khan choi ti tui ani ti chuan kha atui na chan kha ni maya ti chuan a that na enge that na kan ti chuan protein tamani protein na tam tak satan tha voksai along top chuan lo hrisel vak lo niang amaro chu asa chuan lo hrisel lo nge ni don protein na tama tha ni amaro chu apani na chuan choi kha atituya chokan tamani atuya wangin chokan trewa kha tak satan tha chokan tam hen kan taksa chak thina choi tam na chu patera te pon sen chak venga ti chu te pon ni mai te ni choi tem de chon chak lo mo cho hi nun na tan lo turania turania amaro chu chak na nei tur tel tur ni nun nan chau ni lo in chak na nei te turani ti chuan kha that na nia adang po that na tam tak om karinga pani kha azol pui kha kan lo sai ni chu kha kan huam kim viang ka sia that lo na pali enge kan ti chuan be pakhat na chuan chia tam lu to ka wangin bp ti sang ama sa kan soi to ka video ma sa mo saum hia a hian 90% chi chi thlak tu ngai lo a al sa ti na ni chu 90% oma bp sang tan a hlo chu wan chuan dan tok the mangai chi kan thlak bel treu te khan tiang kan treu khan bp sang kan nei pha thina chu wan chuan saum hi dan tok kan the mangai ti chuan nisrisami saum reilut tuka hian saum reilut tuk ton hian kan sarnat na siam thei thil alo omani chu wan chuan doctor te point an khap deuh thin chu kan hria ta poi mo a hran pa takin saum khan cancer awa thlen ani lawa reilut tuk to mo thla engemaw zat a kumpuiling let to te mo lo da rei to lu tuk te thor chu to si amar chu lo da rei to lu tuk lo rei to lu tuk kan vai le khan cancer na thlen the ni mo chu wan chun dan tok kan thiam nga ya arei to arei lavem ti te kha kan hria ta poimo ni chu wan chu sa zong kha a sel vek khar lo dan tok kan thiam poimo arei le rei lo lam te kan hria ta poimo apong apuin kan sarnat na kha awa thlen ani lawa rei lu tuk to te taksa na ven von lo nei sa ta na hlo biga khamia wang khan rei lu tuk to kan te kan tam lu tuk te kan sarnat na kha a thlen thei chau zo ka ni a hlo oma ni ma sela a hlo dana nep ti na ni chu ti chon uric acid ground ball hlo nei tan apoya nerve atina thei nerve tina thei ti do vek ni chome zong hin nerve ti tina thei mani ti mai tu na chu ma chon khan dan tok kan ti ma pa mo bro chon hydrogen film kur lo chon bacteria alom thei film kur lo chon bacteria taksatana thalo bacteria alu tama chu thalo ani chu wan chon dan tok kan thiam kha poimo ni ti khan hria ta poimo ti chuan chu wangin sa hi lo tur ni lawa tur
mo taksai na mamo eitur amaro chu arei to em rei lavem kan umna rei to em rei lavem ti te kan hriat a pawimawh a eitam lutuk a thalawa eingun lutuk pawh ta chuang lo ni ti kan hriat a pawimawh ni tichuan nang sa hi ei ve du em comment lama lo soila tichuan kan hriat ang te comment lama soila tichuan khongai taka like subscribe share comment hype temilo pek sakzel turin in khongai na kangen tak mewa he video hi in hrisel na tur tan lalpan le tam takin malsom chero se lo me